ole trau thla ni som paruk thole ni ani a Israel lambok kan puang le dona engtin nge anom tak zel engthil nge thleng thei tur le thleng mek te akai noi te kan lor le dona ni Israel Defense Forces Chief of Staff Lieutenant General Harji Haveli chuan Iranin ni kalta a missile le drone manga abeina Israel Air Base a chiat na tlem te thlenna atlo a Air Base atanga thu soin IDF Chief chuan Iran hi chanlet na pek nge yani don ni in a soi he thu hi Israel chim lamanevatin Air Base a sipaite akom na a soya puanto le hriat to angin chulni jing khan Iran benan na sa takara Iran ballistic missile thren khat chu Israel boruak an thlok luta ballistic missile palizing a thren khat chuan helai hmun hi Israel chimlam air base hi aron deng chanle dan tur thutluk na siam tur war cabinet anin kom nuwa war cabinet anin mu khom nu darkar engemozat nuwa IDF chief hian helai base hi atlo Iran hian state of Israel te sipai chakna le theina strategic capabilities ti chiat an dua chu ahma ala thleng ngai lo thilani Iron Shield operation atan kan in peya in buat se na chuan Iran aerial superiority kan nuai dona ti in Iran be na blitz dawlet na tura malak na chu military court name mga soy na tarlang kan in buat se dan kan mutoa state of Israel hi achaka ama chau po in Iran ma chhon dan a hria ma se hlom tam tak le mel ma hual vel kara United States tenen kan ding du na ni ti in heavily chuan a soi malam kan thira kan malam hun tur kan ngai tu ame kani he missile cruise missile UAV tam tak state of Israel ram chunga ka chho hian chanlet na apengei don ani ate English chunga video thu chua ran siamin heavily chuan he be na hian Middle East a tho ho na kong thar siam zo kani ti in a soya Iran chuan athil ti awanga ara chua chu ama chhon don nge ye ati kartop khan Iran chuan Israel chu na sa takina be ani kha Iran leilunga tanga ballistic missile cruise missile arm drone le rocket zathum somnga chuang ba ka Iraq Yemen Lebanon atangin state of Israel lam hoin projectile engamozat ka ani a anpu ber Iran aron chet rual hian Syria Yemen Lebanon le Iraq atangin Iran ral thuam ka in Israel athen rual aron thleng turin heng rama helpol te hian ral thuam an ron kap chuak ve ngal a omzia chu Iran chet na tur kha an lo hrelok veka Iran nen hian engkim an titlang vek ti na ani Iran hian helpol a tho pui lo thu a puang fova khovel mit mu a mai tuam na a in thup na a mai kor chu a phelta ani ti in Israel chuan Iran chu bui chia lei lawa in puang angin na soi Middle East van boruak kara hebe na dawlet na tur hian tho ho na coalition siamani a hei hi IDF operation Iron Seal atana be na ani ti in heavily chuan a soi chun zom Israel Defense Forces United States Central Command tene na tang kopin British Air Force te French Air Force tele rual dang te real time a thok langin boruak le tuipuya beina rang an chang le tia soya chu tiang chuan malak mek zelani ati Iran beina chu an lo danga Iranin Israel be chu a hlo chamta ani Operation Iron Seal hian lungrual taka kan tho ho na chakzia ati chianga ati langa ti in heavily chuan a soi Lieutenant General Harji Haveli chuan Iran beina daudal tu kan international partners zong te chunga lom thu ka soya Iran beina hian Middle East a tho ho na kong thar asiamani ati thilom dan hingun takin kan zir chiang meka kanin pe the na sang ber kan readiness level sang bera kan om meka Iran hian a thil ti awang hian ara chu a ma chhon don ani chumi ang chuan kan chanlet na tur chu kan thlanganga IDF hian Iran le afir fiak IO tu lo omna engpo do turina in peireng State of Israel humhim tur kan mission kan chunjom zel don ate Iran missile manga bei pui thlak na hian Nevatim base hi ka ani a
IDF chuan infrastructure lian tham vak lovin ti chiat ani thu a phalo IDF tarlan danin Iran beina hian drone za som sari cruise missile somthum ballistic missile za som ni vel atela heng zinga za asum ko pakwa chuka thlak ani thu kan puan to kha missile pali in he airbase hi an kap ni in an soya pakhat chuan runway bul akapa panhina chuan hmun zau taka tla in apuaka pakhat chu building sakmek bula atla chu wangin chiat na athlen tamlo ti in Israel sipai te chuan an soi heng ngong zong hi ni lo om tura siam that vekani ang he base hi darkar tin na thokin lo oma operation iron seal lai khan ha athok bok tun thleng po hian he base atang hian state of Israel van boruak hum him turin thlona te an thlok chuak rengani ti in hagari chuan a soi ve bok front ranga indona kan om mekani Israel in Iran chu chiang takle chaktakin beilet atum nia soyani lain Israel in bituk chin omin lian tham takin Iran hi achang le don lo nia soyani nuwa IDF chuan engma soilok thei ani lo thu soin darkar tin thil adang lam thei ate chutiang ang chuan mipui hne la thu pek le thu chhuwa te po adang lam thin ni lo om tur maya po thu pek hi adang lam thaya kan update ngal ze lang cheu ti in Israel sipai thu puang tu hagari chuan a soi tun hnaya Israel le Iran ni inkara boina chuak chuan sosan la ya thlen mek lain tun ma la thleng ngai lo Iran be na chu aron thleng thu tani April ni khata Damascus sa Tehran embassy bula building pakhat Israel ina beinia soi Islamic Revolutionary Guard Corps member pasari thi na kha Israel boruak chu chua masak ang don in Biden chuan angaya Iran chanlet na hi heti hian to prose Iran laka chanlet na lian tak kalpui hian rambuai rambial indona lian zok le khovel himna chhezok athlen don ni in US chuan angai thu Biden chuan a soya Israel chu chelo turin apot thule mekani US Defense how to Austin chuan galan chu regional stability chungchanga anor Secretary of Defense Lloyd Austin chuan a Israel counterpart Yov Galan nen phone manga India in Iran in Israel a beina chungchang le anhulam thil thleng chungchang te an soiduna hemi chungchang hi Pentagon chuan ron puanga US chuan Jerusalem chu counter strike nei lo turin angen non Austin chuan Israel ven himna lama US thlop na nget tak chu a soi non le a regional stability rambial himna le nget taka om tura malak na poimo tak chu vonnun a poimo ti in thu chhuwa chuan a soi House Speaker US House Speaker chuan Israel le Ukraine puina tur bil a hran pa a siam tum ani thu puang Israel Iran an buaya Israel hian ral thuam tam tak Iran bei tur hian amamo a thali chuang zet Hamas bei to ani awangin aral thuam stockpile po atlan hiam ve viau to in arin oma chuti lai chuan sum fai lian taka tran pui ngai na mekani lian tham taka puyani lo chuan Iran hi ne so taken an chang le thayengem ti chu zo na lian taka ni a chutiang boru kan ton mek lai chuan US na Israel a puina tur dollar tluk le ding on tam tak chu hausa ti khotlai me kalani US House of Representatives chuan tunkar chung hian Israel le Ukraine tan tran puina pek chu pakais khat ni lovin a hran ve a siam ngai don ti Republican Speaker Mike Johnson chuan a soya Senate in House a athon pheito pakais tang rual ram pani te ta na chumman tur pom mai turan nor na House Republican te meeting a chhuasan huwa Johnson chuan chamber chuan bill pali angai tu vek don ti a soya heng zinga hian Indo-Pacific le US National Security ngai poimo ber US tan rol pui ram Taiwan tan pui na po tel don Ukraine tan pui na kal pui du lo conservative te malak na kai hruai tu Johnson chuan meeting a debate rule pakhat noya pakai si House floor ra then ani thei don thu a soya hemin huwa hian Ukraine Israel Taiwan le foreign policy tan pui na chungchanga a hran thewa vote nei ani don ni in a soi khovel hian thutluk na siam dan tur en turin min thlirang ti kan hria ti in Johnson chuan thu thar the dar tu te hrila America hian a tran rol pui ram te tan le khovel hmun rang ranga
kan hlok na turatan kan ding don empty an en ring ani ti in hei hi kan tiang ati Senate Majority Leader Chuck Schumer chuan House hian arang thei ang bera Israel tran puina konga ma alak nge yanga ya chutiang ti theina chun chu Senate in supplemental ASAP asiam chu pasani ati White House chuan Israel tan tran puina chau soina standalone bill chu ado dal don ni in National Security Council thupuang tu John Kirby chuan ma in alo soito tunkar top liam ta Middle East le Eastern Europe thil poimo tak tak thleng te hian Congressin ma alak ngal angai ti atilang chiang le ani ti in Senate lam chuan an soi hei hi han soi zau hlekila Ukraine sipai tran puina tur le Israel tran puina tur te Taiwan tran puina tur te chu package khata Biden ate pol lal na Senate pass ani to a putrama pol hian Ukraine tran puina sum luang ral na salutuk chu du to lovin Ukraine tran puina tur hi pek an du to hri lowa wangin Senate in a pass to House a pass tura an ron thon phei to chu an pass du lova vote thlak hun House Speaker chuan ala hong du lova ni tuna Israel tran puina man mo thlak tak kal puyangai ta a Republican lalna House chuan heng tran puina hlom hi thendar ni se a hloma pass lavin a rante tiangai tuan dua Israel tran puina tur dollar tluk la ding on tel le Ukraine tran puina tur le Taiwan tran puina tur chu bill rante tia pass an dua ma se Senate lam chuan bill hi than ran an du lova tran puina tur sang package khata chu hlom khata pass an dua ni ole Israel hian a chang le don empty chu zo na lian berani Israel hian chan let nge ya tiama ma se a hun le hmun le engral thuamin nge soilok thei anani lovani Israel sipai te chuan Iran be na hi chan let an tiama insum turangen na voi tam US atanga an don huwa Israel chuan chan let ani tur thu anem het Middle East a buena azwal zelang ti hlona kara international pressures khovel sarkarin Israel chu insum tura an nor lain chu chuan omzia anei donem chutiang insum turan norna atam chhome ka wang chuan Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan avoi khatna atana Iranin Israel leilunga ron ka chu engtin nge a chanang ti apuan hun Israel te chuan Israel mipui te chuan an hak thup mai Netanyahu hian kar top lama Iranin missile le drone manga abei chan le dan tur ngai to in nimin khan war cabinet chu avoi ni na atan an thukhom le ni in sarkar thu chua chuan a soi Military Chief of Staff Herzi Haveli chuan Israel chuan a chang le don te soya chip chiar zokin a soilo he Israel ram chunga missile cruise missile le drone tam tak ka chua hian chan let na pengei don ani ti in Israel hroi tu te chuan ha chang an na thial rap mai Israel in phubalak atum na hian Iran mitam tak kumsang ni somni pani ni thuma bei pui thlak na atanga sum le paila mahar sat na le khotlang le politics lama thunun na khau tak tok tuarte han thin ur le a Iran hian April ni khata Israel in Damascus a embassy compound a bei ni a soi embassy compound a bei ni a soi chu phubalak na an kal pui ta a masena sa zo ka bei an tum lo thu Iran chuan an soi he beina hian thina a thlen lova chiat na tamwak lo a thlen hun rei tak chunga mel ma lo ni to te inkar in do na zaw zok le lian zok nei hlo na atipunga gaza in do na atanga chuak tharum thona adar zel nia ngai na atipung bok US President Joe Biden chuan kar top khan Netanyahu hena Iran beina ti top tura Israel puitu US chu Israel counter strike a atel vedon lo tia soinuna October thla atanga Gaza indona tana tang khan Israel le Iran tran rual pui pol te inkara Lebanon Syria Yemen Iraq ate buaina achuaka Israel chuan an sipai pali chu jan khat chunga Lebanon ram chunga tanga beina hliaman tuar ti soile to bok briefing a Kirby chuan Iran ne na indona kalpui hi kaini chuan kan du lova regional conflict mu kan du lova ni rambial buaina al chua kan du lo ti in na soya Israel in a chan le dan tur le engtin nge a chan don ti chu Israel in a rel tur ani ati Russia chuan khovel hriata atan rol pui ram Iran chu sei sel du lo thunga ma se in sum turin a ngen thung Kremlin thupong tu Dmitry Peskov chuan escalation na sa zok hi tuma in an hlok pui don lo ati
China chuan Iran hian a thu nei na le za omna a hum hima a thu nei na le za omna a hum him rualin thilom dan hi thatakin a ma chhon theya he biala boina na sajok a chan him thei ti in na soi Chinese Foreign Minister Wang Yi chuan thole ni khan a Iranian thopui Hossein Amirabdollahian na phone call in Iranian regional le neighbouring country Rambia le thenom ramte beizui lo tura angai poimo chu China po in lom thu a soi ni in official Xinhua news agency chuan a soi Iranian phubalak na missile drone za thum chuang manga beipui thlak na hian Israel rama chiat na tlem te a thlenga mei chano pangkum sari mi a hliam ti kan puan to kha atam jok chu Israel Iron Dome defense system manga ka thlak ni in US, Britain, France, Jordan te puina ka thlak ani bok Gazalama chuan Gaza Health Ministry chin chia danin Israel beipui thlak na vo in thlengin mi singthum sang thum chuang an thi to a Iran thil ti wang hian kan kut kan beng ring hle ati British Prime Minister Rishi Sunak chuan Democracy Ramlian Group of 7 chuan Iran lakalung rual taka malak na tur threk na package siam turin ma an lamek ti soi Parliament a Sunak chuan G7 hruai tu puite a hruai tu puite nen in bia in he poi khoina hi kan dema hremna tura kan in lung rual hle ani ati G7 rotating presidency chelmek G7 president in thak kwal meka president ni na chelmek tu Italy chuan threk na thar siam turin anin hong te soya malak na thar engpo chu Italian foreign minister Antonio Tajani chuan G7 member zong te chuan threk na thar kalpui tur chu an thlo pangai don te soi Iran beipui thlak na hian jinkong ati buain airline somni chuang zetin thlona an cancel lemo an kalna tur kong an thlak dang lampha Israeli strike response belet na angai tu mek lain Iran mipui te chu anin singsa mup mai Israel be na tura Iran mipui an boy Iran political le military hruai tu te chuan Israelin phubalak na eng po kalpui chuan na sajokin an chang le don ti in vawkhan na an ti chuak le a hei hian beipui thlak na athlen bel thei bok economic pressure sang chho zela te kan himna a hlawom dona engti kong po in buaina kan pum pelangai indona kan du lawa engtin nge kan fa te hi kan hum him thayang khoya ama an him lawang ti in Tehran a cheng pakhat chuan Reuters a hril housewife Parvane chuan Israelin beipui thlak atum chu kumtam tak chung hrek na en kol na diklo le eiruk na awanga chaklo economy tan soprop na hun a thleng don ani beipui thlak na lian ber kan ma chon ka hlawani ati Keni Iran mi te hian kumtam tak chung chu tok fang aya tam kan tuar to a hetiang buaina hi kan tuar thei to lovani kan tuar ma to zo kani indona hian chiat na chawa thlenani ka pasal hi factory a thokani a ei khop leinan po sum kan nei lova chek khol chu seilo ti in kumsom thum pasari mi nu pakhat chuan Reuters a hril bok middle le lower income Iranian te hian Irana mi van tlang le anwai lam sumlak luna nei chaw raw te chuan economic lama har sat na mek phur ri tam tak chu an phur zuala inflation 50% aya tamania utility eile in man asanga real currency po na sa takin atlan yam bokani Tabriz khopuya sarkar na thokkum somthum mi Hossein Sabahi chuan Israel kan chang le thi kan chuang tak setani an mani hian an tran masa ani phuba kan la ka ngai rengani Israel hian Iran hi thil ti thei takani ti arsia ani ti in Reuters a hril ve bok Iran Revolutionary Guard Corps intelligence unit chuan thu chuamak takan ti chuaka pathian ni khan Iran social media mang tu ten Israel thop na post an nei lo tur thu sarkar atanga vona an dong ni in state media te chuan an tar langa Iran ram chung le pona clerical establishment dodal tu Iran thren khat chuan online a Israel thop na thu an tar lang ve thung midang ang bukin aming kim chang sei du lo Tehran a engineer Mohammed Reza chuan ramdang mi ten Iran an chuasan hi Israelin min bei don ti chin chiana ani kan tuar hle don ani Israel phubalak na turun thleng mai thei tura Iran mi pui tam jok chuan an ngaya theyang angin anin buat saya ei tur le mamo an le khom na sa hle bok ole Israel chanlet na tur chu engti khuna po thleng thei ta meka
US hian a khap dai zo angem hriat ani lova IDF chief chuan Iran hi chanlet lovin kan en liam mai don lo ti kut zung chal ti pir mevian a soi le to a Iran po hian a cheber don lo thei ni bik hek lo le Israeli na beidu na berni alang le Iran po ina an rin ber nuclear site chu Iran chuan an khar mak mai na thok an thiar chuaka facility an khara air defense nen uluk takin an veng rup mai bok Israel an beinu khan Iran chuan nuclear facility te an khar ni in IAEA ho tu te chuan an soi UN Security Council meeting nei zowa UN office kota journalist te komna International Atomic Energy Agency IAEA ho tu Rafael Grossi chu Israel in Iran nuclear facility a bei thei dan tur chung chang zona an zota he thil hi thleng thei ani kan ngai tu areng ani ka ril thei jeu chu Iran na kan inspector te chuan ni tin kan en fia thin nuclear facility zong chu ven him na ngai tu wangin khar vek angai tian soya Iran sarkarin hei hi a hriat tir thua soi ati IAEA ho tu chuan Israel in Iran nuclear site a kap thei ti soin hei hi an hlau thong tak zet ni in a soya tholeni khan inspector te chu anin lama an ho ati Natanz nuclear facility phei hi chu Iran hmun malian ber anga ngai ani a Israel tan po bai har tur takani tlang le tlang in kara om ni in leinhuai metar somre ta tanga metar zanhuai lama he nuclear facility hi bun ani a abi ka siam missile leinhuai tombuk suwa sam na le concrete suwa sam na chi bunker buster bomb manga khor chiat angai mel in ron che ani chuana ayana le lian thamzokin chanlet na in mule ang ti in Iran chuan Israel an vawa US hian Israel in thlopani chuan Middle East a in hmun ma kan tial bokang ti in Iran chu anin ro sakuk kuka ole alaral muang lo hle ti chu an thu soile an rong kam an cheje engkim an chanchin kan puana tangkha na chiang mai ome Indomek na gazabo ruak lo landor khopin Iran thin rim ron thok chuan helai ram ngai ven lo thei lovin min siam tlang ani bera zanina nge jinglama nge engtikhuna nge engtiangana in nge Israel hian soilok atum silova thil thleng thar ber he channel atang hian lo ngai chang le phot mai niang chu ang tha le vek ule